tunruma chuan Japanese action series munom em mai Last Samurai Standing kum in sang hi som ni panga ti chua hi kan thlir hawanga a top thlengin lo en la I in chir hau lawang Japanese samurai havin kum zakwa somnga chuang te meu mai ro pui taka unan lo man nani te chu alo ral ve don tareng maya bosin uaran te maya chuan samurai Pasaltha tele Japanese sipai te chu nasa tak chuan anim beya veteran samurai Pasaltha Sujiro chuan ma churan ruain an mani lo dang tu mel ma sipai te chu huai sen le ne so tak chuan an ne phei zela an mel ma commander pa ngai po chu valu chu in alu chu an tan sak nge a chuti lom taka an ne na an lom mek lai chuan lai pui mu chu in do na mola chuan a sur hian aron sur tamaya hetianga sipai lamin an du to ka lai pui manga an ron sai ta ka chuan a to pa phei chuan Sujiro do chau chu adam chuaka asin chu he thil thlena tanga kumenga mazat liam nuwa chuan arun in her chuak leya Sujiro chu amang chi rap thak taka tang chuan arun har chuak lol maya Japan Meiji sarkar chuan samurai te chu Shizuku tia kovin khotlanga mi chung en an ni na thin tele din mun sang takan ni na thin te chu sarkar thar chuan a pai thlafai vek maya hetiang din mun chetaka an din chho mek lai hian Japan rampum pui mai chu tuihri chuan tuamin har sat na le mang an na chuan atua mup maya Sujiro te chung kwa po chu he hri hian azu bik lo anu pui le afanu chu an nat le maya van nei thak takin ama Sujiro le afapa chuan he tuihri hi an kai lo hlau thunga an har sat ema wang chuan anu pui le afanu damdoi man tur po chu an nei zo lawa hemi wang hian Sujiro chuan a chem sei katana chu tol chung dora chuan damdoi le nana man turin tiral chu watuma ma se dor nei tu te chuan sarkarin katana khap to wang chuan an lo le sak thei lawa samurai Pasaltha za kai tak an ni thina wang chuan dor nei tu te chuan an za derna chu lo la lan tirin chi le chini chu a thlon leo chuan an lo pe a chi le chini chuan tuihri chu tidam thei hau lo ma sela tlem chuan a chok ve pha do na ni in lampang pana a ho mek la hian mitren khata chu lo om khomin le khathem flyer a thuin ziak chu an lo soi ho le maya chu le kha chuan tu te moni hian martial art thiam bik te tan tournament an hoi hot tur thu hi aloin ziaka he tournament a pakhat na hian Japanese poisa ian noi khat te meu mai an hlo do na atel du tur te chu Tenryuji temple Kyoto huna kalturani ti hi aloin ziak tel boka Sujiro po chuan chu flyer pakhat chu la in lampang chu apan le nga la in vathlen chuan van doi thlak takin afanu rini chu tuihri wang khan alo boral man towa an fanu thi na chuan Sujiro te nu pa chu nataka hongin an tur thiam lo hle maya afanu ruang an haral nu chuan Sujiro chuan anu puidam lo mek le afapatan chuan tournament a telve ngei chu tuma anu pui chuan rem chu lo ti pui chi lawa ma sen din munin azir lo mio wang chuan a pasal chu a ui bet ngam lawa chumi nu chuan Sujiro po chu Kyoto lampang pan chuan a chuak zui ve ta ni in mu khom na tur mun Tenryuji temple avathlen chuan rin ai takin mi chun lo tama mi chi hrang mi zani somkwa pahni te meu mai chu an lo pung khoma atel tur ang te an kim ta ka chuan official lamatang chuan mi pakhat enju an ti chu aron ding chuaka an tournament dan le hrei te chu ron puangin chu tournament chu Thih Thlenga Infiamna kodoku ani thu te chu ron soin an lo man siam poisa te chu alem mai ani lo zia entirnan pot khat tlata rang kachak thir om te chu aron mu tir boka re thei na ina tuam te an nin boka an phur tlang ngang mai enju chuan game an tel to ni chuan alet le thei to lo thu han puangin in nuk dok du te tan second som thum chu han siamin alom manin azir boka tu ma chu in nuk dok du chu an om lova heti la hian Kyoto police officer pakhat churon pen chukin enju ne na chuan an thil ti lai mek chu top san tur chuan aron tia sarkarina khapto samurai tam tham tak mai an hui khoma wang chuan man thei an ni dan te ron soi chuakin tu te bul tuma chu Infiamna lo om tak mai chu hoi hot nge ni ti te chu thin rim tak chuan aron zota enju atha tuma thin rim taka aron tlan phei lai chu ama veng tu
chim man thiam zet mai sakura chuan angong chu alo fik mok maya tournament a tel zong te hne na chuan uden tek pakhat theu chu pe in enju chuan tournament route map chu han entirin Kyoto tanga bultranin Tokyo a chuan a moran bok dona chumi konga chuan checkpoint pasari omin checkpoint masaber paltlang turin player 10 uden tek pahni an nei angai dona Tokyo checkpoint lut turin uden tek somthum lai mai an nei angai don bokani chung tek dang an nei theidan om chun chu an participant puite ti hluma an tek lak sak chu ani dona player 10 an uden tek chu engtik lai poin an or reng turania an phelani chuan or that le nan second som hun pe kan ni anga an or du lawani chuan ka hlum ani don bokani pon lammi hne na an game nei chungchang chu an hrila thiang lawa Tokyo thlen nan thakhat hun an pek tur thu te chu a han puanga tel le ngam lo player engam ozat mai chu lau thongin tlan chiat chun tuma chung ho chu silai chuan an kap hlum zui boka game chu tran chho ni in mitin mai chuan midang uden tek lak sak tum chuan anin phek nuai ta nuai maya thisen chu reilawa chuan aluang ta nuai mayani suziro chu a hun kalto indona rap thlak tak khan aril rulama ngong na sataka nei wangin a khur chena sa hle maya midang tu ma po chu a bei ve lawa ama ron ti hlum tum tu te laka tang chuan ain veng ve hrama heti lai hian me chitle rol pakhat afan rual vel tur om anglekhi awa muwa chu me chitle rol chan ngei tum chuan har sa tak chung chuan alampang chu apan pheya he me chitle rol hi futaba katsuki niya an pani chuan lai tawar bula mithi to tek pakhat chu walak chun tuma heti lai hian tawara lo lon player pakhat chuan futabai uden tek chu aron po thlak saka sipai ta chuan rongka tumin number som thleng chu an lo chiar ngau maya ma sengka mai in suziro chuan atek chu a han po thlak sak leya an lon na tawar la chu an mani run bei tum tu midang te chuan an run nam thluwa van nei thlak takin na nei lovin eng tin amo in hnuaya chuan an tlan lut le thei hrama suziro bula chuan futaba ni thule anu dam lo engkol na amamo wanga he tournament a telani thu te chu an hril fi a suziro chuan akianga tlat tur le a thei anga a ven him tlat tur thu chu a hrila in chunga chuan mithi pakhathi mu in a uden tek chu wala kan tuma heti la hian mi pakhat kayojin an ti chu arun lang ve nur maya ma se kayojin chuan ti boya tum lo thu le uden tek po chu an lak thei thu chu hrila checkpoint masaber paltlang turin uden tek pahni an nei ve ta ka chuan man mo tak le film khur tak chuan checkpoint chu an pan dun nga la an get pass uden tek chu enju ne na chuan han mu in an dot le round ma chon turin chu checkpoint atang chuan an chuak dun ta ni heti lai hian an Infiamna tanga lavak lo in pakhat atang hian e VIP mi pali te chuan ei tur le in tur te nen chuan lim takin chung samurai Rual thisen in chu lai chu an lo thlira mi pakhat thi chung VIP te bula chun rongkalin organizer thu chuak hi aron chiar chuaka chu le kha chuan samurai tlem te ladam om chun te chu kodoku tournament manga an tiral vek tur thu lo hrilin him le nuam taka un mang tur chuan aron hrila ruasur noya chuan suziro le fubata te po chuan khochung chu an palphei me ka an malama chuan samurai ro thap zet mai kan zian ti chuan chemlian zet nen hian alo ngak ran maya kan zia hian suziro hi tha tumin kumsom chung zet chu alo ngak to ni mela kan zia chuan suziro chu kokusu manslayer tia rong kovin aron bo zui nga la heti la hian thunei tu lampang chuan VIP te hne na chuan samurai pasaltha te chu tuna chuan za subni pariat chau an omto thu chu an han hrila suziro le kanjia te chu na satak chuan beiduna chu thil chuan fubatai chu ati hlau hle maya a thon thutira indona rap thlak taka wang khan suziro hi na satakin ala ngonga hemi trumpo hian akut chu ala khur na sa hle maya kanjia chu tha thaina hun thatak nei ma se ati hlum theilawa heti lai tak hian futaba chu sakurnen run thlengin suziro chu sakura chuan lon kain futaba chu antlan chi santani engama chen nuwa chuan khwalbu pakhata hian an thleng duna khwal over le vele a uden tek chu phela tlan bo de tur chuan suziro chuan futaba chu hrila futaba chuan a theilo thu le anu tan suma mamo thu te an khono pang
tui hria wanga damlo mek te ta na amamo thu chu hrila hetian ti dun la hian Tenryuji temple lama anmani lo pui to tu Kaiojin kha arun lang le nol maya Kaiojin chuan Sujiro chu Kokusu Manslayer ti chuan arun kowa Sujiro chuan engtin nge kha mingkhai hriat ti chuan zor le ta mase Kaiojin chuan lo chang ta lo chuan tran hawan du le du lo chu alo zo dai thunga Kaiojin chuan Sujiro bula chuan Kodoku tournamenta mi zati somkwa pahnian tel thu le mi pakhatin Tokyo checkpoint thleng turin uden tek som thuma mamoni chuan mi pakwa che in Tokyo lu thei dan ta chu an hril fia he tournament hoi hot tu te hian a final stage a antana thil thalo eng thile muni tak chu an la plan fo chuan anga ya Sujiro ne na chuan tho ho chu an du le du lo chu an zo non le ya mase Sujiro chuan ami hriat ngai po ni lo hanrin ngal ngot chu a thei bik lova Kaiojin po chuan hrethiam takin ni thum chung alo nga tur thu le tho ho an du tak tak ani chuan khopui lo om le tur ma sambera alo nga tur thu chu hrila chumi tu jingma taka chuan Tokyo lama ve thung chuan Home Minister Lord Okobu chuan emergency meeting poimo tak mai chu alo ko chu ka Kyoto temple pakhata samurai tam tham tak mai an fuan khom thu kha an lo hre ve a samurai Pasaltha ho hian Meiji sarkar chu an ho hle ni ti pu anin hria a sarkar ti boi tumna le peithlak tumna ani theingem ti chuan an lo boi ve hle maya Lord Okobu chuan police bureau officer Kawaji chu hemi chungchang lo zir chiang tur chuan arwata heti lai hian kanjia hi khote takte pakhata hian lo langin mi zatel te mi mai chu alo ti hluma Sujiro omna chu zotin a hrelo piang mai chu asa thlumia mi maya Sujiro le futaba te po chuan malampang chu pan ve zelin an malama hian samurai mi then khat tournament atanga in nu do tum beidong le mang taka mi then khat hi an va muwa an bulan va thlen chuan chung samurai ho chuan an beidon to thu le atira uden tek an nei chi bak an nei to lo thu te adang zong chu samurai chakle thil ti thei jok ten an chu sak vek to thu chu an lo hrila Kodoku sipai engama zat chuan tlanga tang hian thil thleng chu uluk tak hian an lo thli thlaya samurai pakhat chuan a uden tek chu potla a Sujiro chuan volet le va tur chuan atiya mase thu chu zom lovin a uden tek chu leya chuna peithla a chutiang chi chuan midang te po chuan an ngonga tang chuan an uden tek chu potla in leya chuan an peya Kodoku sipai te chuan engtin ma an ti don love moti in an hlim hle maya mase second som aral le mek chuan chung dan po chetu te chu Kodoku sipai te chuan dimna tel mi lo chuan an kap hlum fai ta vek mayani athil mu chuan Sujiro chu abara khai hle maya punkal to anin dolai te chu amit thla chuan an ron lang woi maya chuta sipai commander hi akianga chu nongkalin engtik lai poin an uden tek chu an orreng turani ti in warning chu ron pe a Sujiro chu thinrim na chuan ron tu mupin thok le khata achim katana chu han phoin an veitle jok maya commander pa ngong chu abung mok mayani chulai muna sipai dang omte po chu dimna le leina na telmi lo chuan asa thlum fai veka heti lai hian sakura le sipai than khat te chuan Sujiro rova taka achilai chu an lo en renga organizer te hena chuan rang takin report chu han pe ngalin Sujiro Kakusu Manslayer tiya mitam takina an hria thin chu a har chu le tak thu chu an hrila tuna chuan participant po visa som pasari chau an om towa asin churn in thlakin hun kalto flashback churn langa kayo hachiri school ral thom zirna mun pui an ti mai churn langa helai muna hian zirlai pariate chu an master chuan training peturin a hruai luta eng zinga hian Sujiro po hi atel ve a kumsom chung te meu mai chu ral thom man dan an zir towa tuna chuan an master point a zirti te zinga chuan a master ni na chu a hlan alo hun ve don ta a an master chuan thu thin thong le deng kong tak mai hi aron puang tatlat mai a zirlai te chu thi thlenga in sual tur le a topa dam om chun chu master thar ani tur thu chu ron hrila chu thil chu atuk nitlak Rual atanga tratngal turani thu chu aron soitel boka a thil ron soi chuan a bara khai tlang hle ni fahra no pangkha helai hmuna hian hruai khom an nia unaw ang chia om tlangin helai hmuna hian an thang lian tlanga
an masterin ti tura ron soi chu an chak lo tlang ani an zinga meiche chun iroha chuan tlan bo mai chuan rota midang te chuan arut na chu thil thabera niam ti po chu an hrethiam chi lova chu wang chuan arut na po chu an pom tlang thei chi lova an master thu anga an kal lawani vai chuan an master ke javeng tu an ti mai mi hla zet mai le ral thuam chelek zai zet mai gento sayan ti chuan ti hlum tumin abe ngei dona ni ti po chu an chianga suziro ngei po chuan a seilen puite han ti hlum chu a thei don lawani ti hria in a thian te po hrit lem lo chuan chulai huna tang chuan atlan bowa a sin chu tun huna chuan ron in thlak le to in koduku gema VIP te chu manson ro puizet maya hian hruai an nia he huna tang hian koduku competition chu an clear zui don ani checkpoint pahnih na Suzuku Pass thlengma saber tura an rin samurai Pasaltha te chu in rin siakin an lawin beta Suziro an koduku sipai som pangalai mai atha thu te po kha an lo hreve towa ati mu nom tu te zinga mi pakhat ani tlatawang chuan hrem ta lo chuan tel chun zom zel tur chuan an lo tia tlang mun pakhat ang kalmek lai hian Suziro chuan futa bible chuan mitam tak nu na la to tu ni wangin mi hring te suat tu le that tu menslayer ani thin thu te chu an hril fi a ano pan lai te le arwal pui midang pasari te nen an seilen tlan dan te chu a hril boka hetia konga angkal mek lai hian samurai unaw pani te hian an ron bei thut maya ral thum chelek thiam lo jok tur futabai chu an ron bitum ngal chat maya ma se Suziro chuan a thei top chuan alo veng ve zela eng tin tin amo samurai unaw pani te chu an tlan chiat san thei rama kor roma angkal tun mek lai chuan me chepa ka thian aron bei le thut maya he me chia an mani ron bei tu hi tu dang ni lovin unaw ang chia alo entrin iro hai ngei mei kha alo nia athil ti tur poi motel hen chua tumin kondoku tournament a hian alo tel ve a iro hai chuan un rei tak chung azot to thu te a thian te atlan bo san dei awang khan alung oilo thu te chu alo hrila Suziro po chuan ngai tam te chu alo dil ve boka samurai unaw te khan an ron be le thut maya hetia in be boilai tho hian samurai thalka thiam rual ho hian an mani ron be tu samurai Pasaltha pani te chu an rok kap luma Suziro te po chu manmo tak chuan an tlan chenga la an rong kana thalmu te chu an thei ang chuan lo in dangin an rong kap thoi thuak maya hetia chan chezo anga an lan mek lai hian ainu nam Pasaltha kamui kocha thalka thiam zet mai hian aron pui hlau maya an mani tha tuma ron bei tu te chu a thal mang chuan alo kap luma an mani chu aron bei ve me done moti chuan an lo in veng thap maya ma se kamui kocha chuan me chetle rol futaba i an zinga tel chung chuan a bei lo tur thu le an nam ainu dana chuan no pangte an khoi ngai lo thu chu a soi tel boka an mi tha te uden tek chu la in ru hai po chuan a thian te pani chu a zui ve nga la Tokyo lampang po an la boy ve khop maya kawaji chuan lot okobu ne na chuan a thil hriat ang chu report han pe in samurai rual tam tham tak mai te chu an mani le an mani an in sam chiam mai thu te Tokyo lampang pana an ron che chua mek thu te chu an hrila helna cho chua tum an ni le ni lo an la hriat chen lo thu te chu a hril tel boka a thil hriat chuan lot okobu po chu a thong ve hle maya kawaji ne na chuan chiang zo ka lo zir tur le a hoi hot tu te a kai kuang ber chu chui chuak vek tur chuan alo ti ya Suziro ten kho chung an ron lu chuan checkpoint a hian kotuku sipai pahnih hi an lo duty ya sarkar lamin an thil ti an hriat lo nan an fim kur hle maya chung sipai te hne na chuan an uden tek chu an han empty ra gate pass mamo zat te kan nei ni ti an hriat chuan checkpoint chuan pal tlang tira hemizan hian an thlena khwal buka chuan kayuzin chu rong kalin amma a an lo in dor to angin tho ho na chungchang chu an soi ho le a Suziro po hian an dam kho chua thena chance a san jok be sein tho ho chu lo rem ti a kayuzin hian koduku game thuruk zong hriat veka du thu chu soin atuk lama en chin nama saber kalpuya du thu te chu hrilin chumi hnu chuan a trin san le ta ni hemizan hian Suziro chuan iro hai hne na chuan katia tlan bo hnu khan
enge thleng zel ti chu na lo zota iru hai po chuan thataka lo hril ve in an master chuan an zirna thuru pon lam mi ten an hria chu mai a hlo wang chuan tha veka tum dan te an zinga pakhat chuan an master chu a hmu thu le chu hun chu rem changa la in an tlan bo tak dan te tun thlenga gento sai chuan ala zon zui zel dan te chu a hril tel boka an chunga thil thleng chu poya ti thu iru hai ne na chuan suziro chuan han hrilin tuna chuan a thei anga a ven to tur thu chu hrila an omna tanga mun hlawak lo ram noi pakhata hian samurai pathum te hian meilum chun lo ai me ka an mani lampang pan zong hian samurai pakhat samthla nuang mai hi arung kal pheya mi pathum meilum lo ai tu te chu mit khap karlek chungin aron tilum ngala chu pa chu gento sai suziro iru haile a thian dangte tha tumar zong mek tu ani henga mizon te hi tha theina chance a hmu the ngei be sein he dead game a hian aron tel ve ni atuk lelama chuan kawaji chuan lot okobu hne na chuan report pele in British hne na tanga sniper rifle za zet mai Yokohama a antol ruk chungchang chu han hrilin heng silai tol ruk na a mo phurtu berte chu hei Infiamna rap thlak tak mai nom ti taka lo entry tu VIP ho kha an lo niya mi ho sa le thil ti thei tak meji sarkar support tu te an lo niya tuna chuan contestant sumkua panga chau andam tua unkal to flashback chu run lang le in iru hai chuan mi telom turin chemte vom chuan e chu zong thina a e zon na chu iru hai chuan aning thin hleya nikhat chu azirlai pui a unau pakhat sansuke nen chuan anin munol maya iru hai chuan gentu sai la katranga a biruk thu chu alo hrila sansuke chuan an mani zong mek tu gentu sai chuan an unau pahnih lai mai a tha to thule an zawaya a tha zo ma lo chuan a chol mai mai arin lo thu chu iru hai chu hrila asin chu tun huna chun in thlak let le in zinga lo ni chuan kayojin chu suziro te thlen ina chuan avakal lea aril ruwa thil pahnih te chu a thian te chu han hrilin pakhat na chuan an participant pui pakhat chu mana police ne na pek chin chu aril ru ka engtin chi nge kodoku game hoi hot tu ten man lak ti chu hria ta cha kani a pahnih na chuan nitin mai mi anin thatania ruang mu zui tur ommi lo chu makati thule khoya nge chung rung te chu anda ti chu hriat chu an tum don ani Tokyo lama ve thung chuan kawaji chuan lot okobu bula chuan official pali record te chu alo endik puya heng official pali zaibat su tia hriat bok te chuan a rualin chol mang hian an lo chuk bo dei mai hi alo niya lot okobu chuan heng mi pali ti hian sarkar chu paithla kan tum ngai ni chu na hria a kawaji bula chuan heng mi pali te hi rang taka chui chu ka manwat tur chu na tiya heti lai hian VIP official mi pali te chuan home minister lot okobuan an chan chin alo hreto ni ti an hriat nu po chuan lo tho na chu an nei hran lawa he kem hoi hot tu hian a chan the don ti chu an chiang ani heti lai hian suziro le a thiam te chuan tavan pakhat hi an wat lowa chulai hmuna chuan businessman pakhat hian Mizo Rual tam tham tak mai hi alo ruaya ama po hi he game participant pakhatania chung Mizo Rual te bula chuan an uden tek chu laksak tur chuan an tia chung Mizo Rual te chuan tam hne hle ma se suziro le a thiam te chu an hne lo hle maya engmo chen nuwa phei chuan chung Mizo Rual ho chu tukdolin an mani ruai tu businessman pa le akenga lo omve mi parol thar pakhat sinosuke chu an manta ni rol thar ti taka sinusuke chuan trapur chung hian apa sum don na atlak che ta wanga telve mai ani thu te tuma ala tha lo thu te chu aron soya kayojin chuan chu rol thar pa chu akhonga ya wang chuan an zinga telve tur chu na tiya businessman pa chu an experiment ne na tan chuan man chun tum ta ni businessman pa chu police ne na chun pe in kodoku gema telani thu te kayoto tempula mi tam taka thatti te chuan an han reporta police au po chuan rang tak chuan businessman pa chu an man zui ta ni suziro po chu kongsira chuan thiang tak chuan alo oma kodoku sipai te chuan arwang chuan run hloma an hnunglok lawak lawatang chuan futaba le irohai te chuan an zui ruwa kodoku sipai pahnih te chu police angai in thuamin jela chuan an rong kala businessman pa chu thilan run zot fi a kayojin po chu police officer ang taka in thuamin jail chunga chuan aron luta kodoku sipai pahnih te chuan
businessman pa chu an kap luma kayojin chuan chung thil thleng te chu nai takatang chuan alo en thla a suziro po chu beng pakhat ruang tam takan da thuk ruk na hmuna chuan an zuk da lut ve a chulai hmuna sipei pakhat na thok tu chu suziro chuan film kur taka pan phein chu pa chu atiluma beng chunga lekha poimo tak tak te chu suziro chuan a en kola heti la hian irohai le futabai te po chuan mitsui beng chunga ruang tam takan da lut chu makan lo ti hle maya zel chunga kayojin biru po chu koduku sipei te chuan ron hre chuakin tha tum chuan an beizui nga la beng chunga chuan koduku sipei officer sakura kha aron luta na thok tu pakhat alo thi ni ti mu chuan rin hlel na chu anei nga la suziro chu aming chuan a han awa biru na turdang om chung hek lo le suziro chu arong kal chuaka hemi te pahni hi anlewin hre chiang dun ngang maya athon thutan tir bosin war hun lai khan suziro le sakura te hi samurai pasaltha anniya ma se hun local zelin annun chu thlak dang lamin melma anlo ni ta ni heti la hian tokyo lama po na thok tu pakhat chuan lot okobu hne na chuan official palite chungchang chu alo report leya chung official palite chu mang fuji bulhnaya an omani ti po chu an hre chu towa chung mi palite chu telegram manga biak thin an niya magdeu main chung mi pali telegram manga bethin tu chuan police bureau office atang ngei chuan telegram mang chuan alo bethin hi alo niya heta tanga langchiam ta em chu police bureau officer kawaji chu kodoku ke hoi hot tu berle vip official palite thopui tu ni ti chu achiang ta viau maya lot okobu po chuan amirin in alo phatsana ni ti hriat chuan hre om chu ati hle a kawaji po chu vip mi palite omna manson lian taka chun watlengin adu ang taka ma a alo thlen thailo wang chuan ngai dam te chuan deila tuna chuan contestant te po mi somsari chau chu andam towa hun kalto flashback book churun lang le in bosin war hun lai kha arun langa khatia suziro le polten sarkar sipei an hne ta ka chuan sipei la thilo tam tak umma se laipui khan an ka hnan chiam mayania kha thupek chua tu kha kawaji hi aloniya kawaji le mi poimo mi palite chuan meeting chu nein samurai ho ahuat je thu chu alo hrila zelama po kayojin le koduku sipei pani te chu anloim bei boina samaya kayojin chuan chung koduku sipei pani te chu tlan chiat sanin in chung lamatang chuan pon lama chuan zuang chuaka ama lo ngak tu sinosuke bul lama chuan tlan phein mi an lo pun tam ma chuan an pilbo zui ta ni suziro le sakura te po chu nasa tak chuan an lai bei chun zom zela thiam thil lama po chuan anin tluk dun viau maya chulai hmuna chuan irohai chuan smoke bomb hiron vomin suziro po chu irohai umnalama chuan atlan chuak zui ta ni kawaji thil ti awang chuan lot okobu te po chu an lam boi hle maya assistant chuan kawaji le vip palite in biak na telegram message chu zirchian chu dila chumi hmang chuan kawaji thil ti tum apren te chu an hriat thaya be se ani lot okobu po chuan assistant thil dil na chu alorem ti saka heti lai hian suziro te po chu kalkhomin an thil mule hriat te chu an soitlanga kodoku sipei te kha police tak tak an ni ti te an hret chuaka ambik takin police bureau lampanga thok te chu kodoku sipei an ni deuh vek maya local police te chuan heng thil te hi an hriat pui hau lo ni chuan alang boka he thil hian kayoto tempula local police officer thi dan chungchanga po khan omzia thui taka nei melani sarkar lamatanga thil ti thei tak tak ten heng game hi an chei kual vel ni chun an hria a atuk lama chuan suziro chuan home ministry lampang chu telegram chuan vabi in assistant majima chuan alo changa mechetlei rol futaba I an veng kim theidon ani phot chuan thuruk top kho ka hriat te chu a hril tur thu chu hrila hemi chungchang hi majima po chuan home minister lot okobu chu a hril zui nga la majima chuan central police bureau chuan field experiment an nei thu te hei Infiamna a in nam hnoi niarin hlel miza sumunga chung zet mai an om thu te chu hril buka tokyo lampang borok po hi rit takani suziro le polte chuan checkpoint dot le chu an thleng le towa mi pakhat zelin a dot le stage kainan wooden tek panga an mamowa sinosuke ti lo zong chuan an mamo ang wooden tek chu an nei theya sinosuke chu kalsan mai chun tuma ma se futaba chuan aleina tin a khongai em maya
an tek la nei ang te chu pe khom tur chuan a nge na ama uden tek la chung ang te po chu an pe ya bidang te po chuan in thiam lovin an uden tek te chu an han pe liama ti chuan gate pass chu anei ve thei ter hramani thui pong kalma chuan police lakata an himtlan jok nan kayojin chuan sinasuke nen angkal ran tur thu chu hrila heti la hian kanjia po chuan checkpoint chu ron thlengin mi tha hnim to ema wang chuan uden tek chu anga to hle maya har san na le boina engma omlo chuan checkpoint chu apal tlanga hemizan hian lot okobu assistant pa chuan telegram message le code te chu athei ang tok chu na zirchianga telegram message sa encrypted message te chu han zirchiangin english chuan a handa atopa chuan an message thuruk chu adi code thei ta ni khovar hun po ngak talo chuan athil mu chua chu lot okobu chu rang taka mu chu tuma ma se kong laka chuan enju chuan lo ti dinga ani po hi alanda na tang chuan police officer nge ani melani lot okobu assistant chuan engthil chi nge tian tum tia zo chuan enju chuan atana riat ve chi ani lo thuwa lo changin apol pakhat chu ati hlum tir ta ni heti lai hian suziro an home minister abiani ti chu kawaji chuan ron hrila kawaji chuan lo thon na anei ran lo an duwa ngei chuan thil chu lo ti vel mai ro se atia heti lai hian sinusuke le kayujin chuan ram hnoyami pahni sansuke le sikura te chu an watong nol maya an ni pahni chuan lo be ngal mai chuan tuma mase kayujin chuan kyu hachi ru school disciple te an ni thu chuan soya chu thu chu engtin nge hriat ve ti chuan an lo zota kayojin chuan an unaw te suziro le iroha te an zongem ti chuan zota ni tam takaliam to nen tuna chuan participant somruk pathum chi an dam towa asin churun in thlak le in bosin uar lai puimu tam tak sur zo nu kha arun langa suziro chu beidong ti hriat tak hian samurai ruang tam tak mai let nei nuai mai te chu thlira dam chuak zinga pakhat chu kanjia hi alo niya kanjia thinrim chuan suziro chu insual puya chuan aron chawa mase samurai tam tham takin nun nan chan to wang chuan thisen chua chak le na chu anei to lova mase heti chung po hian kanjia chuan arun la bei lui zel thowa hemi trumpo hian kanjia hian a hne lo hle maya suziro hian tha theina hun thatak nei mase tha tumna chu anei ran lova akal san ta zo kani hemi ni tang hian kanjia hian suziro hi tha chu atum ru hle maya hemi hnu hian kumsom chung te meu mai chu zela tanga he zela hian sakura churun langin kanjia ne na chuan kodoku tournamenta atel du ni chuan a chua thei thu chu hrila kanjia chuan mi tha chu a chun zum le ngala lot okobu chuan bosin war zo chungchang kha an ngei tu le tin kawaji khan a hne na hian samurai ladam om chun te chu thunei na manga ti hlum vek chu lo dil towa mase lot okobu hian sarkar le samurai te chu an chen ho thei arina wangin alorem ti pui lova samurai te an hlom ji zel lo nan ti in lot okobu hian katana chu a khap zui ta nge a lot okobu chuan kawaji chu telegram message thonin meeting poimo tak central police bureau chungchang soipuya chuan soma suziro te pathum po chuan khopaka thi wachung ka in chulai hmuna chuan ku thi an lo mangme ka futaba chu me chetle rol ti taka nuam chu atingal hle maya an zinga chuan lim tak chuan avatel ve ngala heti lai hian suziro le irohai te chu an lo in kom du na an hung kal tom te chu soi du nin irohai chuan an nun dan te rep chu anin to thu le manak mana khan lo thi dei la thatu ti chuan suziro chu an hrila heti lai hian ramhnoi lama ve thung chuan kayojing chuan sansuke le sikura hne na chuan get to sayin an unaw te an zon mek thu le an umna hmun ku tan man mek na hmun chu ko hu in rang taka kal tur chu na lo ti ya gen to sai po chu kut man na hmuna chun ron thlengin ro hai chuan rang tak chu na lo hung ha la midang te ti boi hlau takin chulai hmuna tang chu na tlan chi a gen to sai chuan ron zong zelin mi poi sui lo te chu aron ti hluma heti lai tho hian kanjia chu kut man na hmuna chun ron thlengin suziro chu thi thlenga in sul puya chuan aron chau le a suziro chuan beilet chu ala tum chuang lova ma se kanjia chuan futabai chu man betin lo thei lo chuan suziro chuan kanjia chu a beilet ta ni gen to sai le iro hai te po chu na sajet mai chuan ramhnoya chuan an lo in sul me ka iro hai chuan a hne lo lam hretani
hetia din hmun a chiat mek lai hian a thian te pahnih Sansuke le Sikura te churun thlengin an ron pui nga la an pathuma an bei chung po chuan Gentosai chu an la hne chuang chi lova kan zia le Sujiro te po chu in tha ngei tum chuan nasajet mai chuan an chem chuan an lo in vei pop pop maya in te pakhat fire wa kan da khom na hmuna hian in sual phei zelin kang mai chu a chuak zuya chutia kang mai chua ta ka chuan fire wa kan da tam tak te chu ron kang ka in nasajet mai chuan chu in te chu a kang zui ta ni kan zia le Sujiro te chuan an tak sapum kang hluah chung chuan lui lampanga chuan an tlan thla du nga la an taksa kang te an ti re nu chuan an in sual zui le nga la heta hian Sujiro chuan kan zia chu atuk zal ta ni Pasaltha ti taka kan zia po chuan a thi don chuan alung oina zan in sual na a mu thu chu hrilin a thi zui ta ni Tokyo lam chu ron lang le in Lord Okobu chuan kawaji chu meeting poimo tak nei pui turin sakorto lai lir chuna che chuaka konglaka chuan ambush tu an tong tatlat mai sakorto lai lir kongkhar chu Sakura hian ron hongin Lord Okobu chu a chem sei chuan a ron vitlum ta ni heti lai hian iroha le a unaw dang te chu lo in mukhomin Gentosai an ti hlum ma lo chuan nun zalen takan nei theidon lawani ti an hriat thu te chu an lo soitlanga aladam om chun te chu in mukhoma Gentosai chu da that watan tum thu chu an lo soi boka temple pakhat ni om taka hian kayujin hian Gentosai chu alo ngak me ka iruhai le a unaw te ati hlum theina turin an address a pechung poa ati hlum theilo wang chuan zatak hian alo nui so a kayujin hian Gentosai tan hun rei tak chung alo thok to ni ti chu iruhai le unaw te chanchin chiang taka hriat da na tang hian chiang viau maya Lord Okobu thi na chuan Japan rampum pui mai chu adeng chuak mek boka Sujiro ten khochungon vatlen chuan Lord Okobu thi na wangin Majima chuan alo nga man lo wangin message si mi pakhat hi lo pek tira Tokyo lama rang taka le thule ani po manmo taka local ve ngal tur chuan alo tia hetia Majima message sa chhir mek la hian Sakurto lai lira hian he game a kai kuang ber kawaji churon tlana heti lai hian VIP Zaibatsu industrialist mi poimo tak tak te chuan an konga mi nok sak ber kawaji an alo then fai sakawang chuan an lo lom ve mek thunga tuna zet chuan game tel te po anin thlifim to khop maya a tha le thiam kei kani inti ho chuan grand finale Tokyo lampang chu panin yen noi khat don tumin an le noi le don ani Tihian season khat na chapter 1 chu ato priya season ni na an ron ti chuale huna ron ti chuale nge kan tum don nia